Singut rau thắc khóc mẹ đồng em bên đường này cái này phải chụp pil anh này tổ mày đón Karahan kan kalang ya di ngazum mang rakop me anai tu hi pilal pui thangi te pungur sai tho mate ania he kumin chon changit ching lo thing khop me ti hianin tu ni October tharon ve me uchonin koran batonga ta chonin azik sigun to don ne chonin nakuma chon athar ku itialia chin le ngai don ne he like model này nó đã phân thuộc lộc theo này dollar ko ngani ber mai USA chon ching idi man to chuan pui chia po hara ain du em ya tiak mai du lo wa suwang chuanin kini tlang mi chuanin kan hlut thiama tui po kan tia tuna hianin kg lampang nilawin pong hianin pong kada soblin an zorani tuna ma do phei chuanin pong kada za te nya chuanin somnga vel te ron nilia hianin ching an tamta aman te po atla ve zela tuna hianin anni hianin pong kada somlin an pe thei ta ni pong khat he tam lo le a mer khat patling mer khat vel ni mai a an na tel khat kan tiang vel ani meng chu tiang vel chu pong khat chu ni a chu dollar somli ni dollar somli man chu a chuak ho khop mai kong khata hianin pong ni thumi chu chuak thei nge ngai ania ani chuan kung tam tak ania he kung khada dollar za vel hisab angani ber mai kung sang khada ni chuanin chu thiam mai anga kung sang ni chuan tiang chuan ni le boka ching it chin hi hloka amara chu kuiti har me ya ain du a atiak thadu lova tin atiak sa phun po hi apui tling mo hle ni amar so hian ni chu pathian zara kumin chu an lo thling hle me ya ni kumlama pon lo ti ve to thawa amar chu tiang hian an lo thling lem lo kumin chu pathian khongoi na an changa an van nei kan ti don nge an koi ang te atiaka subaka an phun sonang ang apui tling vekani amar chu ui om em chu soi to angin he tharun sikdona kini vurtlak narama chuan chingi thian khowot angai lova chu an thile vek dona ni suti ni wang chuanin nakuma athara chin that le ngai dona atharan kui tiak lenga chi te kha mizoram nami te po an cha ve boka ti chuan an kui tiak lenga chuan kui tia chu an phun son lenga hei pil tleng lo do tu ni fitli le chan ve vel sun thang man to ni he fit ngan tling lo deuh anga ti vel ania tiang vel anga hianin an thile mai do ni oi om khop mai kholum na mun chu ni sang ti hian an puitling theinga puitling thei te reng chu ni serang chon kung khada hian
dollar engemaw zat hmuh theihna tur ani chuang chuanin a ui awm hle ni ui awm tak tur ani ke ni anei tu lo tan pawh hianin kan lo ui pui hle thil em ei tur tan chuanin mar chu thi ma hianin a kawin bal zung zunga chuan tawpa a ji kan sik nga ti chuanin a thi ni mai ti khan an danga vuron tlanga khowdit aron mai don ani chuwang chuan chingit leidu te umni chuanin leichur chur thei to ni ti kha kai hriat tir ani